Dam leh tlang khatah bung 30 parukna ziaktu V Zothansanga Amos-a pa. Ronald kawr an zu pawh dawn chuan Chalkunga chuan aw an thian hrak a. Cherthanga te unau pawh chuan rawn inher zawk leh silai leh fei rawn tin kawh chu an rual nghal zat a. Chalkunga te chu silai pu ngau chunga nui var varin an rawn chhuak a. Chalkunga chuan, Hlauhawm kan ni lo ve. In belh tum vang pui mi leh sa kan ni e. I pa in in chanchin min hrilh a, kan rawn pawh rawi cheu a ni e. Tia in hmel hriat tirin a silai a Silaia an rawn tin chu hmuhawm pawh a lang lovin an thlang kawr kama sepui let huang mai chu a thlir vang vang a. An la rawn beisei leh lem lo a ni maw? Tiin zawhna an zawt zui zat a. Lung chunga tlangval lo awm upat hmel zawk chuan, Ka pa te kha an rawn tluang maw? Rawn chho ve phawt teh u khai. A rawn tih chuan Chalkunga chuan, Tluang e, kan thian pakhatin khaw lamah a hruai ta a nih kha. An ngaihtuahawm lo vang. Ti chung chuan a nau hruai Zachhinga chu buk khum zauvin Cherthanga te awmna lungpuiah chuan an lawn chho nghal zai zai a. Zawhna lo zawttu zawk chuan Chalkunga chu ngun taka thlek vang vangin, Cherthanga ka ni e. Hei hi ka nau Keitawna a ni. Tukin lama kan hnawh tlan bak kha chu an la rawn lawr leh rih lo. Ramsa dang an hmu a nih loh chuan an rawn lawr hnai dawn tawh chuan ka ring. Pahnih an nih avang nge ni an huaisar hrim hrim. Mi chu an hlauh loh hmel khawp mai. A lo ti luam a. Chalkunga pawh chuan Helam ram hi kan tlawh pawh tam loh lam a ni a, hnai teah sapui huang tau kan lo kawl reng zu nia. Ramhnuai pasal tha leh lal an nihnaah zahawm hle mah se, mihring hmai eng zahna nei lo leh pawi sawi chi hi chu zuah reng tul ka ti lo tawp mai. Rawn lang tak rawh se. An ti chhar chhar a. Cherthanga chuan lu a lo buk khum nghauh nghauh a, Chalkunga vek chuan. E takin, kei hi Chalkunga ka ni a, ka nau hruai hi Zachhinga a ni e. In rawn kal pelh tak lui lian ve tak, Sabual lui thlang lama ngaw chhah tak Dampui ngaw a zan khat riak leka ram chhuah tum kan ni a. Mahse, hei riah buai ngai lovin saphur haw tur kan nei hmel ta si a. Hah a dam deuh dawn a nih hi maw? Tiin a nui hak hak a. Keitawna chu rawn tawng chhuak ve in, Hei engtia han tih zel chi nge maw ni dawn le? Hetianga pawng a lo nghah tawp mai chu an rawn beisei har deuh phei chuan zan thimah kan inchan buai nek ang tih a nia hlauhawm ni, an ti ve zat a. A u Cherathanga chuan, A ni khawp mai, Hriatthiam a har a ni. An awm hlat chu ka ring hauh lo va, hnawk min ti viau tawh ngei ang a. Chuh pawh kan inchuhna tlang viau mai thei a nia. Ngaihdan tha zawk te in nei mial lo maw? Tiin Chalkunga chu an en deuh ha a. Chalkunga chu ngawi deuh vang vangin, Hriatthiam a har khawp mai. Hei chen in lo chang tawh a, in awmna lah an hre vek dawn a. Tun thlenga an lo la lang lo hi chu mak ka ti khawp mai. An rawn pawh ngam lo che u a niang han ti dawn ila, nizan lamah lem inbuk tualah ngei an rawn keuh thlu ngam lawih si a. Innghahfakna tur dang an nei rih zawk pawh a ni mai thei. Kian chu an kian san zui phal lo tawp ang. Ka duh dan chuan a rim chhiat hmain khaw en lai chan mai hi tha ka ti a. Kan peih hman tak leh zan lam sarepna tur leh riahbuk thing tur te fawm bawk ila. Min rawn chuhpui ta lo a nih leh a hahdam thlak a ni mai a. Min rawn chuhpui ngam ta a nih leh kan ri hluai tawh mai a niang chu an ti chhar chhar a. Keitawna chuan ka ngaihdan chiah a ni e a lo ti sup a. Cherthanga erawh chuan engmah sawi lem lovin Chalkunga chu a en dauh dauh a. Chuti an titi sap sap lai chuan an piah dinglam rawthing hung awmna laiah chuan thingtang a tliak ri rap a. An veilam awih ṭen luang buk awmna lamah pawh chuan ri ṭhiap ṭhiap an hre zui zat a. Cherthanga chuan a silai chu a chelek vulh vulh a, Keitawna leh Zachhinga pawh hawi kual zak zakin an inring kher mai. Chalkunga chuan buai a na dawn si a, chawchhun fak phawt a fu ange. Chhinga nang, hnah han la ta che. Tiin amah pawh chu lungpui chung atanga chhuk chuan an piah thingtang tliahna bula rawthing tuai deuh chu zat chhawk zawkin. Mau thei tur chu lung chunga thu vang chung chuan a siam zung zung a. Zachhinga lahin timna nei bik map lo chuan an thlang se tlukna sira changel kit ri dur durin hnah chu a sat zung zung a. Chalkunga chuan mau thei chu siam zovin pawm bawr lang chung chuan luite tui chu a pan tho tho a. Keitawna pawh chu rawn chhuk thuaiin a rawn pui var a. Cherthanga erawh chuan silai la tin vauh chung chuan a mit a len kual zung zung thung a. Chutah nui sukin kan khaw belh tur chu kan tisual dawn lovin a va nuam dawn em? a ti rilru sup sup a. Cherthanga awmna lung chungah bawk chuan inkeng bawr chhovin chhun chaw chu an fak ta a. Vangpui lal inchhunga lal leh upa te chuan an pem thar Thangzika te chhungkua chu lawm taka lo dawng sawngin a hma thei ang bera an inpawh puah sak ni se an ti a. Chumi hma chuan Pasaltha Chalthanga te chhungkua an fin rih dawn a ni. Tlangaupa chuan Thangzika te chhungkua chu Chalthanga te inah chuan hruaiin Chalthanga nupui hnena thil awm dan te a hrilh hnu chuan an chhuahsan leh nghal a. Chalkunga nu leh a nau nula chuan lawm taka lo tuam hlawmin hlim takin an lo phulpui chul a. Thangzika nupui Rokungi pawh chu a thla a muangin a ngam nghal char mai. Chalkunga nu nen chuan an inrual khatin an inpawh nghal em em a, a fate lahin Chalkunga farnu chu an nel nghal em em bawk. Chungte chu Thangzika'n a hmuh chuan a hlim ru ve kher mai. Lal in lamah ve thung chuan lal leh upa te chu Then hmun atanga lo pem thar Thangzika thusawi khan an rilru a kap tlang deuh bawk a nia nge. An chai zui nghal laih laih a. Laltawnphunga chuan Sapui huang tau, mihring hmai zahna nei lo hi chu kawl reng chi ah ka ngai lo va. Engtia hma han lak chi nge maw ni dawn le? an ti bauh bauh a. Upa Suaka chu lo ding ter atin, Lalpa, Ngaihdan siam thiam har khawp mai. Kawng lehlam a thlir chuan an sepui lo keuhna hi ngawpui an ram chhung a ni ve miau mai si a, sasual a han puh thluk leh tawng chu a har ka ti deuh mang e ka ti. Amaherawh chu khua atang a hlat loh avang hian enge kan tawn zel ang a, eng pawi nge an tawh zel dawn lah hriat va ni suh. Kei, sapui meuh hi chu theih chen chenah kut thlak loh hram hi ka duh dan a ni a, A hnawh bo dan ngaihtuah phawt tha ka ti mang e, an ti charh charh a. Upa tuah kham lo tawng chhuak ve in, kei a ngaihdan ve chuan upa suk a ngaihdan a kalh nghal rap mai ka ti. Kei hetiang mihring hmai eng zahna nei lo ho hi chu a theih dan dan a nuai bo mai zel hi ka duh tawh a ni. Kan sadawt nu khiang zik i thih kuma kan tihsual kha ka la hre reng a, tihsual nawn leh hi ka hlau tawh a ni. Chuvangin kan pasaltha te hian kut thlak thuai se ka duh mai. Kan pasaltha Chalkunga te pawh chu lama ram chhuak an nih chuan an ngaihtuahawm deuh ta rum rum a ka hriat tak hial chu ni. An ti ve leh char char a. Upa Dova pawh chuan kei pawh upa tua lam ka awn deuh tlui mai ka ti. Lalpa an tih leh takah chuan upa dangte pawh chu an lo bu tliar tliar a. Laltawnphunga chuan a zu chu tlak pupin, Umm, a eng lam hawi ve ve pawn heng sapui hi tih bo chu kan duh ve ve niin a lang a. Eng le khaw le, tunah kan pem thar tlangval pahnih leh kan pasaltha Chalkunga leh a nau hruai Zachhinga te an awm mek a ni a. Anni hi pasaltha pathum velin zu belh sela kan pem thar pa kha kal leh a duh bawk a. Hruai tel ve nghal ni sela a tha ang e. Pawi khawih zui lova an lo insaseng tawh a nih chuan um zui kher pawh a ngai hran lova. Chuti ni lova an sa keuh an la bei zui zel a nih chuan pawi khawih zui thei lo tura dah that dan han ngaihtuah mai se a tha ang e. A tawk mai ang chu maw? Tam duah te hi hnawksak zawk chang te a awm thin a nia. A tul dan a zirin kan la intirh belh mai ta lawng. Tlangaupa, nang tlawm ngaiin pasal tha thang zava, Dengvawnga leh Mangthanga te zu ko ta mai che. Tin, kan pem thar thang zika kha kan rorel i rawn hrilh kawi ve dawn nia. An ti loh lo va. Pasal tha thang zau pawh chhuak mai thei turin zanriak buhfai ak puar lah chunga silai pu vauin Lalin kai train ah chuan an ding thap tawh a. An mi nghah. Thenmual pasaltha Thangzika pawh a silai pu ngau chungin a rawn thleng ta. Ipte pui puar lah a silai nen a rawn kalpuitu pasaltha Chalthanga an hmu chu upa te leh ramchhuak tur ho pawh an thlamuang sawt nge ni? An thaw huai hlawm mai. Chalkunga te pawn chhun chaw fak zawin muang marin vaibel an pak tal tal hlawm a. Chung lai pawh chuan an piah lama sapui te pawh chu an kalsawn lo tih hriat tak hian thawm an nei ve deuh reng a. Cherthanga chuan Chalkunga chu thlek vung vungin, Nichin khan sapui kha i hlau miah lo em ni le? A thawm neihna kha chempui nen i pan mai kha a nia, an ti sup a. Chalkunga chuan, E khai, Sapui meuh te chu hlo lo mi a ni nang le, hlau ve teh reng e. Mahse, thawm an rawn neih hmasak chuan min khawi an tum lovah ka ngai a, chuvang mai mai chu mawle. Min seh tum chu ni se thawm an nei hmasa hauh lovang. Mahse an rilṭam chho zel anga, dawh theihna pawh an tlachham ve hret hretin ka ring a. Hnawksak min tih hunah chuan min zuah reng an tum hauhvin ka ring lo. Chuvangin fimkhur tlang ila. Hriam hrei hlat lo tlang ang u. Tin, inveng tawn theuh turin thut hmun pawh kan siam dawn nia, an ti deuh dap dap a. Vaibel te an pak kham hnu chuan Cherthanga te sepui tlu ngut mai chu chan tum chuan fimkhur tak chuan an pan ta ṭham ṭham a. Sepui awmna an thleng a, an bih chian vat vat lai chuan an piah deuhah chuan keipui thinrim inhrosa rum ngul ngul ri chu a rawn chhuak nghal zat a. Chalkunga chuan, Bawk rawh u! tih tuar pah chuan ṭhing ṭhit zawk leh chempui vai chhuah chu a rual a. Cherthanga silai pawh chu a puak sen nghal zuai a. Chalkunga chuan lumsawn zawk leh a silai ban a rual nghal zat a. Keitawna leh Zachhinga pawh an fei nen rawn ṭhing ṭhi chhuak leh nghalin Zachhinga fei pawh a duk chhuak nghal zawk a. Chalkunga silai puak dawt chuan zui nghalin An piah lawkah keipui huk thawt leh chhak lama ri chho sun sun chu an hre zui a. Cherthanga silai sawh zo pawh rawn ding chhuakin an piah tiau pho chunga Chalkunga bul lawka keipui hliam tuar rum ngul ngul chu a pan phei ve nghal a. Chalkunga chuan, Pasaltha, nang a hnuk han chhat rawh le, a lo ti sap a. Cherthanga mak tih chu ding chutin a ka deuh ho mai a. Ni lo ve, kut thlak hmasa tu i ni a, a hnu pawh i khar leh ang chu, an ti buh deuh nuai a. Chalkunga chuan, Nangma kah hliam alawm, ramhnuai lalpa meuh na tuarin an dah reng ngai lo, tiin a silai chu tung ta daih mai a. Cherthanga chuan Chalkunga zia chu mak a ti kher mai. Khawkhat pasal tha chhuan vawr, ral lu pawh vawi duai lo hawn tawh leh salu pawh an bang lai khat dul khawp a tar tham lo kap ve tawh a ni chungin sakei erawh a la kap lo tlat thung. Chutia a saka lo awm chhun, a kah ve chak em em thin, awlsam taka an kap ve thei tur chu tlawm avanga hnuk ulh ru teuh chungin, Pasal tha ka lawm e, i zarah hetiang kaptu ka ni ve dawn ta chu a nia. Ti chungin Chalkunga chu a en tha leh vung vung a. A ni lah an chhak ngaw lampang a lo thlir veng veng mai si. Chutah sakei an pan hnai leh chu thei leh thei lo hian lo ham a, lo seh tum chuan a rawn vak deuh ṭung ṭung a. A lu lah a thle tawn buk buk bawk nen thinrimna tuar an rum hem hem mai chu ding thei tawh lo mah ni se dawi deuh tan chuan tlan chhiat chawn chawn phahna tur chu a ni. Chalkunga chuan, A tlawm ngai ve hle mai maw? tia an pan hnai chu, chu keipui ko hampui mai chuan tawlhsawn tumin a hnung tawlh tual tual a. Cherthanga te unauin chu thil an hmu zet chu mak an tiin Chalkunga leh keipui chu an thlek tawn sek mai a. Chutia Chalkunga hlaua a tawlh ṭuk ṭuk lai chu Chalkunga'n a rawt min mei takah chuan Cherthanga chuan a silai chu an hmet puak ta dur a. Keipui pawh chu tawm chawiin engmah hre tawh lo tih hriat tak chuan a inleng ta uih uih a. Rei lo te ah chuan a zal hlen ta. Keitawna chuan chu keipui let ngut mai chu an bel chiang a. A len pawh a lo lian kher mai. An han khawih zangthal chuan Chalkunga kut thlakna sakei dul thler duai atang chuan a ril chhum deuh nuai te chu a rawn lawr tuam hlawm a. Silai mu dawng lo pawh ni se han dampui chi zia zang a ni chuang lo. Cherthanga kahna hmasa zawk pawhin a khel ruh a lo deng sawp nuai mai bawk a ni. Chalkunga chuan a silai te a sawh leh hnu chuan keipui pakhat zawk a kahna hmun chu panin lung bulah chuan thisen a lo baw nuai a. Zachhinga te fei khawh chhuah pawh a hmuh mai loh avangin keipui taksa ah la inthil chungin a tlanchhiat pui a nih a ring a. Thathara chhuiah tiin a thiante chu a pawh leh ta rih a. Keitawna chuan Chalkunga chu a melh leh dauh dauh thin a. Khatiang tluka mihring che rang a la hmu lo tlat alawm. A u pawh a chhuang kher mai. A bula chempui nena ding ran vangpui rawl thar Zachhinga hlei hlei chu mak a ti a ni. Naupangte si hloh leh talbuai nei map lo maia a che fel thlarh mai chu Tluk lo an inti ru kher mai. A hma lawkin keipui thawm awmna lamah tim eih na nei lovin hnah a la tawh a. Chutah keipui rawn chet tak thutah pawh buai map lovin a fei a lo chhuah ve hman der bawk nen. An khawbelh tur chuan a ti phurin heng hote nen hian sa leh ral hmaah an la che tlang dawn a ni a. Hloh tur a vang dawn mang e a ti ru vung vung reng a ni. Pasaltha Chalthanga te pawh chuan hmanhmawh takin Ronald kawrpui lam chu pan nghal zar zarin hmahruaitu Pasaltha Thangzauva a hmanhmawh bawk a, an kal sawt per per kher mai. Thenhmun Pasaltha Thangzika chuan a kalpui vangpui Pasaltha te chu a chik neuh neuh reng a. An pem luhna khua hi a lo ral hriat ang ngawt a ni dawn hauh lo tih hre chiang tulh tulhin he hmuna a fate an vanglai an hmang chho tur chu a lawm tulh tulh mai a ni. Chalthang rilru erawh thil dang daihah a leng kual thung. Tuna an rawn thawh chhuah ve chhan pawh chu a ngaihtuahna vang chu a ni. Sapui ringawtah chuan a fapa te thian ho mai bakah an pasal tha chhuan vawr Thangzauva ho an ni dawn a, a ngaihtuah hran lo. Chu ai ber chuan tuna an khua rawn beltu, an mikhual thang zinga thusawi hmangah khan rawn um zuitu an awm ngei dawnin a ring a. Buaina eng emaw tak an tawh a rin tlat avanga mahni rawn inrawlh lut ngat a ni. Awr rangkham an kal lai chuan Ronald kawr lama silai puak khawk raih raih chu hriain an hmanhmawh zual kher mai. Sapui nen an intawh chilh ta nge? Hmelma ten an rawn nang ching ta zawk hriat ni hek suh. An silai te en fel sawk sawkin an chempui te chu hman mai theih turin an ak lawr vauh hlawm a. Pasaltha Thangzauva chuan, A tlanin aw, kan thleng tep a nia, ti chung chuan a tlan dawk ta pur pur a. Thenhmun Pasaltha Thangzika chuan silai ri an hre chiah chu Sapui lampang pawh ngaihtuah ta lo chuan Saitluang khaw pasal tha hruang hrau na tak Thangbuta te chuan an rawn um pha ta ngeiah ngaiin a thinlung dai fim raih mai chu a nu bat mai le. A fate ho chu a ngaihtuah ru kher mai. Chutih rualin tuna an khawbelh thar vangpui khawbuaina thlentu an ni mai tur chu a inthiam lo ru kher mai bawk. A ngaihtuahna chu an thlang kawr ruam a fapa te an kalsanna hmun atanga A fapa Keitawna tawng lang lang leh nui ri chuan ti harh zawkin a rilru pawh a dam ta suai suai a. Nunau nen, Sekai bawk nen, khawiah Vangpui khua la thlen hman thu awm suh. Kan nang hman ngei tur a ni. Tumah dam a chhuah lo tur. Ti chunga a hote fuih loh loh tu Saitluang pasal tha Hmel bum ro tak mai Hrangthanga chuan hma hruaiin lei thil te chu a tlan pah chuan a chhuih per deuh ur ur reng a. A hnungah chuan then hmun leh Saitluang khua pasal tha leh tlangval tawhkhir hmel tak tak 15 lai mai chuan an um hlawk hlawk bawk a. An mi um mek te pa fa ho hlauhawm zia erawh an theihnghilh eih lo hlawm thung. Mi 16 laiin pa fa thum mai um ni mah se An inring lo lai an ṭhawng fuh hle te a nih loh chuan a tam zawk hi chu dama an let leh an inring bik hauh lo. Mahse an van neih hloh chuan an lawmman tur a ṭhat tham avangin nun nuam takin an khawsak phah thei dawn tih an hriatna chuan a hruai a zo a ni ber e. Then hmun pasalṭha Thangzika te chhungkuain an khua chhuahsana Vangpui lal lal tawn phunga an rawn belh chhan hi sawi lawk teh ang. Cherthanga pa Thangkima hi pasal tha duai lo leh huaisen tak a ni a, an khua then hmun dai ngul. An hmatheh ber a ni a, sa leh ral lakah pawh an himna ber a ni thin. Tuna an lal Saizika pa Lalngur Kunga pasal tha ngaisanga dah pawimawh thiam tak thin pawhin. Duhsakin a chawimawi nasa reng bawk a ni. Lal upa min za chhum a, padam thlurh mai leh ze nghet churh mai hi a awm a. Thangzika pa Dolaia nen pawh an inkawm ngaih khawp mai. Upa Zachhuma hian fanu khualkai hat hat khawp a hmeltha Thangkungi a nei a, tlang chang mai tur Lal fapa te pawh rawn rimtu an kat nuk mai. Mahse, Thangkungi chuan chung Lal fapa zawng zawng te hnawl chuan a thinlung hmangaihna chu an pasaltha Thangkima tan a hlan miau mai si a. Heng a hnawl zingah hian amah beiseia ṭan la nasa ber tu leh neih ngei tum ruh bur mai an upa awm thei ber ngur bela fapa ro luta a tel ve tlat mai. An rosum ngah hmachhuana ṭan nasa taka a lak laiin Thangkungi chuan Thangzika lakah nau a pai ta tlat mai si a. Tihngaihna awm ta si lo chu a rilru kha tak puru ran chungin lungawi lo tak chung chuan a inthiar fihlim ta hram a ni. Hun a inher liam zel a, then hmun lal ngur kung a thih takah chuan a fapa Saizika chuan a pa lalna chu rawn ro chungin lal fel leh rorel thiam tak niin a khua leh tuite chunga a that em avangin ngainat a hlawh a, a khua pawh an pung chak hle reng a ni. Tin, Pasalṭha Thangkima leh Thangkungi te pawh chuan fapa pahnih leh fanu pakhat neiin an fate chuan an nu leh pa te chhun khawpin an hmel a ṭha tlangin a pa pasalṭhat huaisenna a rawn phawk fuh em em bawk nen Zawlbuk kai rual an nih meuh chuan an khaw pasalṭha te enthlak ber leh an kaihhruai ber a ni der tawh a. Silai fung an chawi hma hauh pawhin vawi duai lo An lal chhungkua te sa an barh tlat tawh a ni. Chuti laiin a nu nulat laia hel nasa em em tu then hmun upa ni ta a ro lut a pawhin a nu Thanzami, an khaw thenawm Saitluang upa fanu lakah fapa Rokhuma neiin Cherthanga aiin kum khatin a nau hret thung. Tlangval dawng ngeu ngo Ngo leh hmel pawh tha vur mai a ni ro va. Mahse thlahtute atanga a chhawm chhoh zel, ze tha lo tak, chapona leh dinhmun hniam zawk te laka invaivungna chu rawn than lenpuiin mi ngainat loh ruk a hlawh hle. Cherthanga te nen pawh inrual khat chho leh tual chaina thuhmun ta na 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 chu zia a lo inang lo deuh bawk nen inhmuh thiam loh zeuh zeuh an nei fo mai. An awm thei avangin thian a ngah a, a chhungte hmachhuan chuan Cherthanga te unau chu han tin ve deuh to to thin bawk mah se, a saseh chin tak takah chuan pasal tha thisen kai hmaah meuh chuan a khup leh nge nge thin. An lal fanu hmeltha leh zaidam nu hnap mai chu a chilhin a thinlung hmin ngei tumin khawi kipah pawh a zui duan duan reng a, zanah lah ni se a rim awl lo va. Sawi pawh a insawi thei na lei leng e. Amaherawh chu an lal fanu hian a hawi ve der si lo. Hawi loh chu sawi loh. A ningin a kham ru ngawih ngawih a. Nula rilru dam leh ze tha chi a lo nihna ah an tlangval te biak chhiat ngawt a chi si loh nen. A pa upa fapa a lo ni chhap nen a insum hram hram thin a ni ber e. Tuk khat chu an khaw pasal tha leh tlangvalte ram mu hlawhtling kawt chhuah lungdawha an lo hmuah ṭumin an zinga tlangval ze zawi reih rawih ṭawng tam lo tak hmel tha leh pa hrak mai cher thanga milukhai chunga a nu Lalnu zufang pek lo dawt khalh khalh a hmuh chuan a ngaihtuahna zawng zawng chawl dukin chu pasal tha chu a thlir ta veng veng mai le. A la hriat ngai loh hmangaihna chuan a thinlung kawngkhar chu rawn su hawngin a nghilh dup hi a ni ber e. He tlangval hi a hmuh chu a lo hmu zeuh zeuh tawh thin. Tun tuma a hmuh dan erawh a dang ta tlat. Heti taka hmel tha leh hmel pa hrak a nih a lo hre ngai lo nge ni? Hmuhnawm ti thar tak chuan a thlek deuh deuh mai a. Cherthang a rawn dak chhuak chiah nen chuan an mit a intawng ta siah mai le. A bing mup mup a, a hawisawn rang kher mai. Mahse, a hawisawn rei phal tlat lo. Sen tan tan chunga a huaisen a sawm khawmin an melh leh de de a. Cherthanga lahin a lo la melh heu mai si. A lai lutuk chuan lei chhuah zauvin biang sum khuar kek chung chuan a nui sei a. Chuta tang chuan inhmel duh chhovin fimkhur tak siin an inzui ta zauh zauh reng a. Chung boruak vel chu Rokhuma lah chuan hmuh hmaih bik hek lo. A hma aia nasa a tan la chhovin a birh tluk tluk mai a. Cherthanga lah a rilru put hmang pawh a chhe ta kher mai. A hnu lawkah phei chuan Lal fanu Saithangpui mitmei hmuh awm hauh lo chuan palai a tir ta nghe nghe a. A pa, upa hausa leh awm thei ber Roluta chuan a hlawhchham reng a ring lo. Lal fanu Moa a neih theih hlauh phei chuan an dinhmun san dan tur hre kurin a hlim sur mai a ni. Mahse, an palaite hmel uang lo leh hmai khup zal a lo hawiin an thuhawn te an han sawi zet chu a rosum ngah leh nei nun vanga duh duh nei thei a lo inngai upa Roluta chu a nghing dut mai le. Chutah palaite chuan Thangzika fapa Cherthang atana palaiten an lo tlak khalh thu an han sawi phei chu a thinrim lutuk chu a hui pup pup a. Mahse, palaite hriat leh hmuhah chuan insum hram hramin a ang chhuak em bik lo. A mut hmunah erawh a thinrimna chu a sosang thar lehin a hmangaih leh duh em em. Thankungi chhuhsaktu Thangzika fapa ngeiin a fapa duh em em an lal fanu a chhuhsak leh dawn chu a ni a, chu meuh chu thlen tir a tum hauh lo. A theih dan kawng kawngin a dang tur a ni ringawt. Thil tha lo pui pui ngaihtuahin a insawh a insawh a, mutmu reng a tuah thei lo. Then hmun lal fapa Saizika rilru pawh a hah ve kher mai. A fanu palai hmel hmuh te chhungkaw hnih tun hma hun nen a ngaihtuah a, fimkhur pawh a ngai dawn hle in a hria a. Lehlamah a khaw daingul leh a khaw himna innghahna ber pasaltha Thangzika te chhungkua chu a iai hauh lo. A fa neih chhun hi khaw dang daia pasal neih tir a tum lo nasa bawk nen. Chutih laiin a pakhat zawk lah a upa chhungkua a mawina ve ber thin. Sechhun khuang chawi, sapui aih chang leh kut ni vang thlani khua a ranpui leh Zu leh sa vela amah dotu ber thin leh thuam mawi thintu ber chhungkua an lo ni vei bawk si. An nunzia erawhin a lem lutuk lo thung. Mut hmunah ngun taka a ngaihtuah vang vang hnu chuan a rilru a lo lut pakhat chu lungawipui ta berin ngaihṭha takin a chhinsan ta a. Cherthanga palaite chuan rem mai tura an ngaih tawh hnu An lal chhungkua te lam atanga harsatna lo awm leh ta mai si chu an hrethiam lovin an thinrim ru kher mai. Pasal tha Thangzika te chhungkua pawh an hnual raih mai le. An upa te palai hmel an hmuh ve tak avanga anmahni chu iai ta ah ngaiin an chhungkaw tan pawh him lohna chen awm thei a ngaiin a ruk a pem chhuah mai chu tha zawkah an ngai ta a ni. Lal Saizika pawhin a thil ruahman ruk tih puitlin tuma hma an la meuh chu hrehawm a ti kher mai. Kawng lehlamah chuan an that tlanna tur nia a lan laiin lehlamah thung chuan sa leh rala a khawmuantu ber leh a thangmawina ber chhungkua te chu chan hlen theihna a ni tel tlat si. A inthiam thei ngang lo chuan a pasaltha Thangzika pa Dolaia chu khawiah mah sawi chhuak rih lo turin A ruahmanna chu a hrilh ru ta ringawt mai a ni. Rokhuma pa Roluta pawh chuan a ruahmanna tenawm tak chu tih puitlin tumin hma a lo la chho tan a. Thangzika te chhung khawsa zia pawh a bih thla nasa narawh e. Zan khat chu Thangzika te chhungkua enthla tura a rawihte pahnih Sangchema leh Hrangluta te chuan Zan lai mi mut reh tawh hnuah Thangzika te chhungkua dai lama an inphur chhuak chu an hmu ta tlat mai le. An zinga an lal fanu an hmu tel phei chu mak an ti kher mai. Hmanhmawh taka upa Roluta in lama tlan thuaiin an thil hmuh te chu an hrilh nghal zung zung a. Sangchema chuan pem chhuak ru tur an nih a hnu hmanah lal fanu a tel zui bawk nen kan lalpa hi hrilh vat chi a ni mai lo maw? A tih chuan upa Roluta chuan, Hrilh rih lo ve, hre miah rih lo zawk rawh se, in ti tha lutuk e, lo hahchawl tawh rih rawh u, an ti thluam a. Sangchema te an chhuak fel ta maw tih chuan Roluta chu a makpa Zarmawi te in lam panin thim zingah chuan a put liam nghal zat a. A sei lutuk lo nan kai tawi mai ang aw. Roluta chuan a hma a, a lo thawt lawk vek tawh angin a makpa Zarmawia leh a lamtang pasaltha pahnih Liandula leh Ralkunga te chu Saitluang lama thurualpui pasaltha Hrangthanga leh a hote va punin. Thangzika te chhungkua chu um zuia chimih thak turin a tir liam nghal a ni. Thenhmun Lalsaizika ruahman ruk dan chu hei hi a ni. Upa Roluta te chhungkaw thinlung put hmang a hriat chian em avangin beidawnga a hnar chuan boruak tha lo a thlen ngei a ring a. Chumi pumpelh tur chuan hreh tak chungin Pasaltha Thangzika te pawh hnar ang takin a che ta a ni. A hnar chuan an khua hi an pem chhuahsan ngei a ring sa a. An pem dawn chuan a fanu hian a zui ngei a ring bawk a. Chu chu dan a tum hauh lo. Dan chu sawi loh, hriat loh der hmak a tum dawn a ni. Khaw dang va bel se, fanau an neih hunah upa Roluta te pawh an nem tawh ngei ang a. Chumi hunah chuan koh haw leh mai a tum a ni. Thei tak ang mawle. Lalsaizikan het. Lalsaizikan heti taka a upa ro lut a te a veng thawng hi a demawm bik lo ve. An khua awm thei ber an ni a, a mualphona tur tam tak a dawm kangtu leh a pur ber thin an ni ve tlat a ni. Vangpui pasaltha Chalthanga te pawn Ronald kawr an pawh thla dawn ta. Fimkhur taka hma hruaiin a silai chuan a hma zawn chu a hawl phei zat zat a. Kawr an pawh chiah chu ding chatin a inthlah dul nghal thuai a. An hma lawkah chuan keipui hrawl zet mai hi a lo let ngut a. Keipui ngaihsak miah lo chuan nui dar dar chungin Chalkunga te chuan an piah lawk kawr te kamah chuan Sesa chu an lo chan mek hlawm a. An han inhmukhawm chu an hlim dar dar kher mai. Vaibel te zu chawlin chanchin an inhrilh laih laih hlawm a. Vaibel an pak kham hnu chuan khua a tlai lam tawh avangin tlangval ho chuan riah buk thing tur leh buk chak tur te fawmin a phan chang deuh ho chuan sa chu an chan chhunzawm thung a. Thutmuan ar khuan hun velah chuan zanriah an kil hman awr a ni. Chawn ei kham hnu chuan an sarep ur pahin sa phurhna tur bawm rang te tahin an titi laih laih a. Chalthanga chuan a fapa Chalkunga chu a beng bulah a hrilh ru sap sap a. Chalkunga chu tho tharin, Titeh denga, kan buai ta langin kan keipui pakhat zawk chhinga hliam pawh. Titeh denga, kan buai ta langin kan keipui pakhat zawk chhinga hliam pawh a hnu hma kan la chian hman lo va. Zan lama min rawn pal buai tur ang chi te a ni nge ni lo i va chian teh ang, an ti sap a. Dengvunga pawh chuan a silai tun chu banin a ding ve nghal zat a. Meichher te chin an liam zui nghal zat a, buk atanga lang phak lo chin an thlen chuan Chalkunga chuan, Thianpa, buaina kan hmachhawn leh dawn a nih hmel. Ka pa khan tuna kan pem thar te hi rawn um zui tuan awm ngei a rin thu min hrilh a, an rawn kalna lam i va bih let chhin teh ang. Kan sapui kha chu a thih loh pawn min rawn bei zui tlak a awm ka ring lo ve, an ti sap a. Dengvunga chuan, Buaina bawk maw? Buaina hian a zawnin min zawng a nih ber hi maw? Tlanchhiat san tum ta lo chu kan ri leh rup rup anga a ni mai alawm. I va en pauh ang hmiang. An tih chuan then hmun kawng lam chu zawhin an kal nghal An tih chuan then hmun kawng lam chu zawhin an kal nghal par par a. Dampui lui thlen hma luite pakhat dap chhuah lui an thleng tep tih chuan kawr dunga meikhu zam chiai mai chu hmuhin an meichher chu an vawmit vat a. Thim zingah chuan an han maimi chhing vang vang a, an men leh chuan an khaw hmuh pawh a fiah leh deuh ta. Fimkhur taka hmalam pan zal zalin dap chhuah lui an va pawh ta. Lui kamah chuan meipui a lo inchhep hluah a. A bul ṭiau phovah chuan chaw hi an lo bar laih laih a. Chalkunga chuan a silai chu dahin, Ṭhianpa, ta ṭang hian min lo veng la, a ram chhuak pangngai te pawh an lo ni thei a, chian deuh ka va tum ang e, an ti sar sar a. Dengvunga chuan, A hlauhawm lutuk lo maw? Kal dun ila eng nge pawi le? an ti ve sap a. Chalkunga chuan, Hetia min lo ven hi a pawimawh zawk, kut thawh tur ka ni lova ka ngaihtuahawm lovang, tiin a chempui chu a seh kawh lah a. Lui mawng lam deuh atanga hel tur chuan a pit bo nghal zauh va. Dengvunga chuan, Pasaltha, fimkhur ang che. Ti rilru supin a silai chu lung chungah khangin meipui bula chawbar mek te lam chu a tin zawn nghal at a. Hman mai theiin Chalkunga silai chu a khang tel zan bawk a. Vawiin atan chuan kan duh tawk phawt ang a. Helaiah hian lung bul remchang belin kan tlu mu mai mai a niang chu. Varṭiana che chhuak thei turin kan mamawh tur ang ang kha tifel nghal vek ila. Hmeichhia leh naupang nen chuan khawiah khua va la lut bik suh. Kan um pha hman khawp ang. Zan rei a um zui zawng meichher chhit ngai nen kan che a phet palh ang e. A mut lam hma tum ila a tha ang. Kan um pha hman ta lo a nih leh Vangpui khaw chhung kan luh chilh tawh mai a niang chu. An sawi teh chawk a, an lo chhanna deuh ta a nih leh an pasal tha te kan fiah pah a ni mai ang chu. Ti lur lur tu hmel bum ro ve tak mai chu Chalkunga chuan a en ding ngar a. I duh chu i hmu khawp ang le. Keimah ah ngat i fiah ngei ang. Ti rilru sapin a tawlh hnung leh nghal zal zal a. Dengvung a lo nghahna hmun a thlen chuan ti rawh le. Kan thiante hnu rawn zui ngei an ni e. Kan let kan let vel a tam an ni awm e, a ti sap a. An buk an thlen a, thil awm dan an han sawi chiah chu Thangzika te pa fa chu an thinrim rep rep kher mai. Pa ber Thangzika chuan, Min rawn um zui ngam a maw? Hnam chem ka len ve leh ngei dawn a nih chu maw? Kut pawh a chawl rei ta e. Khawnge ka tah reuh kha? A ti ta cher cher mai a. Cherthanga chuan Chalthang en ho pah chuan, Pasaltha, zaninah an mutna va kah chilh mai hi a fuh lo maw? An ti deuh hu a. Chalthanga chuan, Ni lo ve, zanah zawng chet sual palh a hlauhawm zawk e. Tin, kan inhup kim lo palh ang tih a hlauhawm. Chu bakah Vangpui pasaltha te en chhin an chak a ni awm kha maw? Keini pawh mu hma ila, zing lamah felfai takin kan lo inpuahchah zawk dawn nia, an tih chuan an bu nghauh nghauh hlawm a. Chu zing boruak dai raih mai leh kawr ruam reh ruih mai rawn luah khattu aw chang fal maiin, Vangpui ram valh chin in rawn lut thuk ta bawk e, in ral thuam te kha dah thla vek rawh u, A rawn ti thut mai chu then hmun leh Saitluang pasal tha te chu an phu chiang kher mai. Chu thu pe aw, chang leh fiak thek thawk an hria chu an hma hruaitu Saitluang pasal tha ro thap zet mai Hrangthanga chu ding chutin a hawi kual deuh ruai a, a lo fimkhur tawk lo deuh chu a thin a rim kher mai. Inpek leh ralthuam thlothlak hreh tak chung chuan Tunge maw i nih teh chaih a? Saitluang pasaltha Hrangthanga kal lai kham i lo tum ngam ngawt mai le. In ram chhung dai luh ringawt pawh chu i va ngai thei awm lo ve maw le. An ti let ve chhur chhur a. Chalkunga chu an sir hmalam deuh lung chungah chuan rawn ding chhuakin a silai hmawr che map lo chuan Hrangthanga chu tin ngarin, I luh tumna vangpui khawtui liak ka ni e. Pawi khawih tum lo leh mi pangngai tan chuan kan ram chhung hi hmun ral muang a ni. Chutiang mi ni lo tan erawh ruang chhuahna ram a ni thung. Thu awih takin in ral thuam te in thlo thla dawn nge? I tum angin hriam hrei nen vangpui pasal tha te theihna chu i en chhin zawk dawn. Duh in thlang thei ang. A ti ram ve hmak a. Hrangthanga chuan silai rawn tintu leh vona rawn chhak chhuaktu Chalkuang chu melh ding khurin, Tlangval, kan pawi khawihtute rawn um zui kan ni a. Kan buainaah hian lo inrawlh lovin harsatna min lo siam lo hram lah a tha ang. Pasaltha Hrangthanga tih buai hi a pawi thui viau zel a nia. An ti leh nghut chu silai puak ri hruai leh A beng bul lawkah fei rawn thlawk ri fur chuan a zui nghal zat a. A hnung chiah a rawn kal tawk vunga chu ek thawtin a rawn bawh zui rawp a. Hrangthanga chu tawk vunga thisen chuan a rawn phuh thawt thawt a. A ni lo inring bik lo lah chuan tluk pahin a silai a la thlo puak zui leh nghal nen a rawn tho chhuak leh hmel chu a rapthlak kher mai. Tawk vunga tlu bawk khup thlur mai leh then hmun tlangval chal dar hek huam tlu meng kuau mai an hmu phei chu thinrim lutuk avangin a khur hluk hluk mai a ni. Silai hmawr la khu vut vut kengtu pasaltha Thangzauva bula rawn ding chhuak deng vunga leh Mangthanga thinrim hmel pawh a sen dun tan mai le. Pasaltha Chalthanga chu rawn pen phei chhat chhatin a silai chuan Saitluang pasaltha Hrangthanga chu a tin kawh va a. Chutah Hrangthanga hote melh thip khai pah chuan, A thlak taka che leh in awm chuan in hotupa hi ka kap nghal ang. In hotupa nunna hi in hlutpui a nih chuan in hmanrua kha theh thla rawh u. Tunah an ti vin that mai chu an theh thla rang sap sap kher mai. Silai kah mai thei a a muthun sa hum lo ber Pasaltha Thangzaua chuan hmelma te hriam hrei chu khawmin. Pakhat chu lek chhuak vurin hmelma ho chu an tin kual ve nghal zat a. Pasaltha Chalthanga chuan Hrangthanga chu a din chilh nghal rap a. Engvangin nge hriam chikim nen kan ram chhung in rawn luh? An ti ram hmak a. Khawkhat daingul pasaltha ve ngat Hrangthanga hmelah pawh zamna leh timna a lang ik bik hauh lo. Chalthanga en let ve kiau pah chuan Kan pawi sawitute kan rawn um a ni. Nangni nen buaina kan nei hran lo ve. Tha takin kan tih tur min tih tir ula, an lu la in kan haw leh mai ang. Harsatna min siam loh hram ka beisei. An ti tham chhul a. Chalkunga chu rawn pen hnaiin pasal tha bum ro tak Hrangthanga chu a nuih hak a. Vangpui khawram beltute kan Lalpa hian a hnar ngai lo va, theihtawpin a lo tuam hlawm thin. Kan Lal khua leh tui ni tawh phawt chu a pasal tha ten buaina an tawh reng rengin an chhan a na hle thin. In duh chuan eng hriam hrei hmang pawhin in finfiah thei ang. Tiin a hma zana chu pa thusawi hmer tel salh chuan a rawn tawng chhuak ve sap a. Chhunzawm leh zel tur a ni e.